Awle. Hmasain hun tha leh hun lawmawm min petu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hla mawi tak mai kan ngaithla a, ka ka thu chah, ka thupui tur a hre lawk sa ang maiin Hla mawi tak mai leh a hla thiam a sak leh aw tha leh hla nalh mai ni lovin a hla thu khan min hneh hle mai a, ka thusawi tur min pui nasa em em mai a, tlangval dama chungah ka lawm tak zet a ni. A talent te amah fak thei zel turin Lalpan malsawm rawh se. Amen. Tun kar mai pawh ni lovin a tunlai kan ti meng chu Mizo a kan tunlai tawngkam dan takah tunlai chu ti tawh mai ila kan mizia kan nunphung te pawh a ni lo ni mai thei a a keimah hianin chawlh hahdamna hi ka mamawh em em a ni tih hi ka inhre chiang a. Ka sermon buatsaih turah hianin thupui atan pawh chawlh hahdamna tih thupui ka rawn hmang a, keimah tan ngeia ka mamawh a ni a, chutiangin ka kohhranpuite unaute tan pawh in mamawh thupui tak a nih ka ring a, Lalpan hei hi min thlansak a niin ka hria a. Amaherawhchu. Ni dang lo angin, ni dang ang lo takin keimah ka inbuatsaihna leh ka tawngtai ka inhlan hian member zawng zawng ten hlawkpui tur hianin ka beisei ngam lo a ni. Pahnih khat tal Lalpa hlawk nan nei thei nan tiin ka dil a, amar chu Lalpan kan za tan pawh hlawkna kan neih ngei theihna turin mal a sawm thei a. Tawngtaina nen min lo tawiawmpui turin kan sawm cheu a ni. A mak khawp mai, kan hna ah te pawh duh huna chawl thei thin kha nimin khanin inhlanna neia chawlh ka tuma khatia lo ruahman ka ni a, kan buai tum ber a lo ni a. Ka chawl thei ta tlat lo mai te kha mak ka ti a, chutiang chu in ni ve ngai em aw ka hre lo va, chawlh hi kan mamawh theuh a ni tiru. Mihring tu pawh tung chho a kal piang zawng zawng hi chuanin chawlh hi kan mamawh vek a ni. Chawlh chu nge chu kan zawng theuh bawk a, tin chawlhna pawh chu kawng hrang hrang a awm a ni. Amaherawh chu chawlhna dik chu Isua Krista chauh chuan chawlhna dik, chawlhna kim, chawlhna muan awm chu Krista chauh a ni tih hi vawiin nia kan ngaihtuah tur a ni a. Nitin kan khawsak leh ei leh bar zawnna kawngah pawh ni seng, A chawlh kan duh avang taka nihna takah chuan kan buai em em a ni tirh maw? Sum leh pai zawng ten an zawng a, chutiangin lehkha zir te pawh kan buai a, hnathawk te pawh kan buai a, a thawk lo te pawh kan buai theuh a ni. Engvang maw? Chawlh kan duh avangin kan buai a, kan hah em em mai a. Mahse chawl thei tak tak hi kan awm lo a ni. Vawinia hianin tun thleng hianin chawl kan chawl tawh tak tak ang e, ka duh tawk tawh e, ka lung a awi ta tih hi ka la hmu lo tlat mai. A nei belh te, a zawng hmu thei ten, a hosa te kan tih te pawh hian hosak belh zel duhna ah kan tlan chho a, lungawi na hi awm thei tlat lo. Amah chu lungawina leh chawlhna dik tak chu Krista chauh chuan a ni. Chuvangin America ah phei chuan he chawlhna zawng hian kan vak ruai a, a stress a tam em em e, beidawnna khurah min hruai lut thin zawk a lo ni tlat mai. Sum leh pai leh nihna te emaw, hausakna te, nawm leh A ei leh in ah pawh ni seng nawmna zawnga a nawm tawlna zawng te pawn amaw kan vak ruai a ni thei. Chutiang bawkin sakhua nunah pawh sakhua a hun lai Lal Isuan a tuna Bible chang kan ngaihthlak ang khan Lal Isuan Juda te Juda sakhaw kulmuk te hma a sawi. Juda sakhaw kulmuk em em te leh a sakhaw dang zawng zawng Buddhist te pawh ni seng, Hindu te, Muslim te pawn ni seng, sakhua zawng zawng pawh hianin a an zawn ber chu chawlhna a ni. He chawlhna hi engmah ti lova chawlhna kan sawi hi Hetia mut hle hlehna hi a ni lo va, engmah ti lova awm del delna lam kha a kawk lo tih kha khan sawi duh a. Chawlhna dik chawlhna kan tih chu thawk chunga thawk chung pawh chawlhna, kal zel chunga hahdamna a ni. Chawlhna kim chu rilru taksa thlarau chawlhna chu a ni a, kan dam chhung Mai pawh ni lovin nakin nun lo la awm leh zel tur, khawvel lo la awm tur chatuan atana chawlhna dik chu a ni. Chawlhna. Chawlhna, damna, thlamuanna tel lo chuanin sakhaw nun pawh ni seng kan hring nun hi a kim thei lo. Lal Isua ah chauh chuan chawlhna a awm a, Lal Isua chawlhna chu kan dam chhung leh nakin chawlhna, khawvel lo la awm tur atana chawlhna hahdam tling tak chu a ni tlat mai a ni. Krista kan lungpui kan inngahna leh kan chawlhna ngei chu miten he mi hi tu nge a nih tiin an zawt a ni thei e. He mi hi tu nge ni tiin an zawh chuan A kan pu hmasa ber Adama chuanin, Hmeichhe thla mi rul lu tithling tithling tur kha ni tiin min hrilh dawn a ni. Abrahama chuan Mika Melchizedeka Salem lal kha a ni tiin min lo chhang dawn a. Jakoba chuan Judan hnama mi Silova a ni tiin min lo hrilh ang. Mosia erawh chuan tawi tein, Awm a! tiin min lo hrilh mai dawn a ni. Nizanah pawh kan ngaihthlak tawh ang khan. Zawlnei Isai erawh chuan, Immanuela, Mika, Remruattua, Pathian chaka, chatuan pa remna lal fapa a ni tiin min lo hrilh dawn a ni. Jeremia pawn, A Davida thla mi ngei, Davida zar Lalpa kan felna a ni tiin A Daniela pawhin uar takin Messia tiin min lo hrilh dawn a ni. A zawlnei Hosea pawn sipai hote Lalpa Pathian a ni tiin Lalpa tih hi a chhinchhiahna a ni e tiin min lo hrilh dawn a. Zawlnei Mika te, Joela te, maw zawlnei tam tak te pawn sawi an va chak dawn em tirh u. Tukin a kan ngaihthlak ang khan Habakkuk ka chuanin lawmna kim a ni, amah chuan ka lawm zel ang tiin uar takin min lo hrilh dawn a. Aw Baptist tu Johana ngei chuanin Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw a ni e tiin a Mathaia te Marka Luka te pawn damna famkim chhandamtu a nih tih hi uar takin min lo hrilh ve ngei ang. Hmangaihtu Johana pawn Hmangaihna leh remna a ni. Ani chu thu tak a ni tiin min lo hrilh dawn a ni. Awle Diabola ngei pawhin ani chu a pawm a ni. Nang ka hria che Pathian fapa, Pathian nung fapa, mi thianghlim chu i ni tiin a lo hrilh a ni. Jeho, Jehova ropui chuan, kan Pa ropui chuan a van lalthutthleng atangin, Hei ka fapa duh tak chu a ni, ka lawm em em a chu a ni thu ngai rawh u, tiin min lo hrilh a nih kha. Zirtirte pawh khan nunna tuinung lui a nih thu min lo hrilh a, damna famkim, khawngaihna leh thutak thuhnuairawlh leh inngaitlawm tak a nih thu min lo hrilh bawk. Krista chauh hi unaute u kan damna leh kan chawlh hahdamna kim chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awle circle of friend friend te kan ti anga kha an thian za ho kha nizan inkhawm vang kha ka rilru a lo lang hlawl mai a, tlai hle mahse enge in min zai sak thei ngem naktuk ah ka ti a, in zai thei ngem ka ti a, an min hrilh lawk si lova an han tia an han ngaihtuah a, umm kan thei mai ange kan lo tum ange an han ti a, an zir hman miah lova hei an rawn Zai mai thei dawn a, ka lawm hle mai a, i lo sawm ang. Chhandamtu i hmangaihna, nitina min hruai zel tu, aw a thukin a kang ngai lo. Beidawnna chhum zing hnuaia, Beiseina thar min siam leh thin. Aw, i hmangaihna ropui zia hi misual boral tur tan a lo ni. Chak na reng nei tawh lo thlarau tan pawh chakna damna famkim a ni. Aw, i hmangaihna ropui zia hi misual boral. Engtin nge kan chawlh ang? A chawlhna kan hmuh theih dan tur chu engtin nge ni ta ang le? Krista chawlhna kan hmuh theih dan tur. Kan hriat mai leh kan sawi mai leh kan ngaihthlak fo mai te emaw ni lova kan nuna kan chan theihna turin engtin maw kan nei ang le? Lali chuan ka hnenah zir rawh u a ti a, Lali Isua hnenah zir turin min sawm a ni. Entawn tur tam tak min hnutchhiah a. Mama hian min rawn kah chhuah sak zel a, mil tawk turin ka lawm hle mai a. Ka thusawi min pui avangin ka lawm tak meuh a. Entawn tur min hnutchhiah hi a tam a, Bible chang ka rawn share vek dawn lo va. Lal Isua nun kha entawn tur pumhlum famkim a chu a ni. Ama nunna chawlhna kan neih thur chuan a hniak hnung kan zui a ngai tlat a nih chu mawle. Hniak hnung min hnutchhiah ang chuan kan zui a ngai a. Chumia a zuia a hniak hnung zui tur leh a hnena pan turin min sawm bawk a. Zingah a pa hnenah a thaw lakna tur thaw chu lain tawngtaiin Pathian hnenah chakna a dil thin a. Ani Pathian dan a zawm a, a pa rawng kha a bawl a ni. Rawngbawlna nun kha a nei tlat a nih chu. Tawngtaina leh Bible chhiarna nen chanchin tha hrilhin a nun chu a lo hmang a ni. Chu tak chu Krista a chawlhna thuruk chu a ni tlat a ni. A rei lo nan kha kan kal zel mai anga ka nghawngkawl bat ula a ti. Nangni thawkrim leh phurrit zawng zawng te u, ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u. Ka nghawngkawl bat ula, a ti a ni. A nghawngkawl bah a ngai nih chu mawle. Nghawngkawl a ti hi tehkhinna a ni a, bawng kan ramah kan hre theuh a, bawng nghawngkawl chu lehlamah bawng pakhat, bawng pahnih, In tikhan nghawngkawl an awr a ni. Chutiangin Isua chu lehlamah, keini lehlamah kan pen dun a ngai tlat a nih chu. Krista nena nghawngkawl bat dun turin min sawm a ni. He nghawngkawl hi a rawn bawl tura min suihkhawmtu, min min suihnghettu a ni a, a rawn bawl tura kan nih a rawngbawltu kan nih theihna tura he rawngbawlna rawngbawlna nghawngkawl kha bat turin Lalpan Isuan min sawm a ni. He rawngbawlna nghawngkawl tak mai chu a ni. Krista chawlhna thuruk chu ka hnenah zir rawh u a ti. Ka hnenah zir rawh u a ti tlat mai a, chu chu enge kan zir tur chu kan chhiar zel chuan enge ni? Thuhnuai rawh le, rilru a inngaitlawm tak ka nih hi a ti. Thuhnuai rawlhna leh inngaihtlawmna kan zir tur a ni. Kan chapona leh kan mihring mihrinna, kan duhna te, kan duhamna te, keimahni ngaihdan lalna hian chawlhna ah kan chawl thei ngai dawn lo a nih chu mawle. Thuhnuai rawh leh in rilru a inngaitlawm tak ka nih hi. Ka hnenah zir rawh u a ti a ni. Kan duh dan anga kan la kal fo chuanin Krista hnenah kan la chawh lo tihna a ni. Kristian chu kan tarthlengin kan ni thei e, kan tarthlengin rawng kan bawl pawh lo ni thei, kan duh dan kha anga kan bawl chu chhung chuanin kan chawl tak tak ngai dawn lo a lo ni reng mai. Kohhran upa lo niin a maw? Kohhranah nihna pawimawh tak tak nei pawh ni ilang, a ringtu rei tak lo ni tawh mah ila, a tan thei tawpin kan nei ang pawh lo pein lo inseng pawh ni ilang, Krista inngaihtlawmna nun, thuhnuairawlhna nun kan neih a va pawimawh em? Chu chu nang leh keiah hian kan nei tawh em? Seng lutin awm tawh em le? Philippi bung hnih changa kan chhiar chuan, He rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni a awm rawh se, a ti. Helaia Mamana min kah chhuah ang khan. Ani zawngin Pathian anga awm a, Pathian tluka awm chu thil thlak hlelh hleih theih a a ruat lo va, mihringte anga lo piangin bawi anga a insiam a, amah leh amah intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Krista Kraws-a thihna ngei chu changriat thlengin kan chhiar lo lawng. Krista inngaihtlawmna te, A thu hnuai rawlhna hi Kraws ah hmuhin tarlanin chiang tak maiin entawn tur min lo hnutchhiah tlat mai. Krista khenbehna a khenbein kan awm ve tawh em? Kraws a khen bei a bei mai ni lovin khen beh kan ngai a ni. Kan duhna te, kan ngaihdan te, keimahni a chapona te, duhamna thlengin Kraws ah chuan kan khen beh ngai tlat a nih chu mawle. Tichuan a nun thar anga nunga amah chuan kan lo chawl tawh dawn a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keimahni mihringna kha thihsanin Krista chuanin Krista nun thara nunna hi chu chu chawlhna famkim kan hmuhna theihna awm chhun chu a ni tlat mai. Ka hnenah zir rawh u, thuhnuai rawh leh rilru a inngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang. Kan thlarau tana chawlhna awm chhun chu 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 a ni. Chuti lo chuanin pumpelh in a awm thei lo. Thuhnuai rawlhna leh rilru a inngaihtlawmna hi a ngai tlat a. Ngaihdamna te a ngai a ni. He chawl thei turin thlarau a chawlna tak tak nei thei tur hianin kan inngai tlawm tawk em le? Thuhnuai rawlhna nun hi, tlawmna nun hi keimahni hianin a hmin tawk em? In en chiang teh ang khai. Engemaw ho te a, keimahni nihna ni awm a, engemaw sawina te kan han hriat chian kan la na em em, min tih chhan, min sawi chhan aniang tih mai mai ten mahniin aw ni maw tia mahni in enna, insiamna awm lova, chumi aia huat let tumna ang chi kan neih chhung chuanin Krista hian unautu kan chawl thei dawn lo. Kan chawl thei dawn lo. Chawlhna famkim tak tak hi kan nei thei dawn lo. A lem mai a ni dawn a ni. Thu hnuai rawlh leh inngaitlawm taka ha ka hnenah zir rawh u tih inngaitlawmna zir tur chuanin Krista sikulah kan kal a ngai. Krista sikula lut te kan nih ngai ni chu a student te kan nih ngai. Zir chhuak tawh ang hrim mai a kal ngai ve lo maw hmu tawh nei tawh ang mai a kan awm chuan Chu chawlhna chuan kan lu tak tak thei dawn lo a ni. Kan thlarau tana chawlhna kan hmuh theih lohna chhan ber chu a ti zawlnei chuan mahni hmasialna hi a lo ni a ti. Tin hetah a sawi leh a, kan mihrinna, kan chapona te hmasialna nen chuan Kristan chawlh hahdamna min pe thei lo, a ti. Inbungruakin a hnen kan pan tur a ni a, inbungruaka a hnen pan turin min sawm a ni. Ka hnenah lo kal rawh u, tiin min sawm a ni. Isua hnena panna chawlhna dawngtute chawlhna hmutu an tam em em mai a, Bible-ah pawh sawi tur kan hmu teuh ang. Pakhat han sawi ve lawk ila rei tak cham ka tum lo mai anga chutah chuan Luka Luka bungriat kan en chuan he thu hi ngaihnawm ka tia ka rilru a hneh a ka lainat bawk a lainat awm tak pawh a ni. Chutih rual chuan unau teu, nangma dinhmun tak zawk kha a lainat awm a chu a ni tlat mai. Keima dinhmun zawka hi a lainat awm zawk a, he hnui a va van nei em ka ti. Nun ni hlawh tak mai ni Luka bung riatah hian. Chang 43 ah chuan hmeichhe pakhat kum 12 thi putin a dam lo a nih chu mawle. Thla hnih khat mah dam loh hi a rei kan ti a, kum 12 zet mai thi put natna a ni. A hun lai Juda-te tana thiang lo a an ngaih a nia, an tih an ten a, mipui hma kal thiang lo an tlat mai a ni. A rapthlak em em e. Kan han dam lo hlek a, min min rawn tlawh se, min rawn kan liai liai te nawm tehlul nen. Chung chu a tan chuan beisei bo a ni. Dam a duh ve a, dam theihna tur chuan doctor tinreng hnenah harsatna natna tam tak a tuar a ni. A neih zawng zawng pawh ui lovin dam beiseiin a seng ral vek tawh. Mahse dam a hnekin Pathian duh chuan a zual zawmah a a ti. A va leinat awm em aw ka ti. A tleirawl lai chuan a chum ve hma pawh a ni thei e, duhawm tak pawh a ni ang. Mahse kum 12 zet damlo thipu chu a hmel chu a dangin a hmelah pawh tun hma hmel pawh ang tawh lo tih chu a chiang sa a ni ti ru maw. Thahrui a nei tawh lo, dang dapin a awm ang a, a sam te pawh a tun hma chuan a a nalh ve pawh a niang, mahse pawr fiangin a awm a, neih zawng a chan tawh si a. Dam a hnekin a zual sauh a nih chu mawle. A tan chuanin beisei tur engmah tawh thih chauh hmapakin a awm ta. Amar chu tih lai tak chuan Krista chawlhna famkima chu a hre ta tlat mai nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A duhawmna em em mai chu a pan nghal a nih chu. Thei leh thei lovin a tho ta ka pan ang tiin Heng tawk i ta pana ni sa leh thli pui karah pawh ni se. Aw mipui tam tak mai an lo bawr lut lut mai ta si a le. An sakhaw kul muk dan te pawh chu zah zo ta lo, mipui te pawh chu dah zo tawh lo, den hlum mai tur a ni tih a hria. Dam Krista chauh chu thlirin A puan hmawr chauh pawh dek ila ka dam ngei ang tiin theih tawkin mipui karah chuanin a inhnawh lut ve anih chu mawle. Tichuan Krista Isua chu a deh chuan Kristo Isua pawh chu a thianghlim lo ve ngei dawn a ni. Mahse a puan hmawr chauh tal chu ka dek thei ang tiin a va dek ta a nih chu. Chawp leh chilin Krista Isua hnenah pawh a lo lang nghal a ni. Tunge mi dek tiin a lehhawi ta a zawng ruai ta mai. Petera chuan engtinge tih? Lalpa engti tiam tunge mi dek i tih hei min an nek luai luai che a ni lawm ni tiin Min dektu an awm a ni tiin a zawng tlat a nih chu mawle. Chawp leh chin a dam ta a lawm em em mai nih pawh chu lawm a lawm lutuk chu sawi ngaihna a hre lo ang tiro maw. Sawi thiam a va har dawn em a nunah a lawm dan tur chu amarawh chu Isua'n a zawng ta tlat mai. Tunge mi dek an tih takah chuan engtinge ni ta ang? A hlau leh ta nia chunga thil thleng tur kha Mipui tam tak a rawn nek a, Isua ngei an dek ta. A dam dawn lo ti ru maw? A tan chuan dam chhuah ngaihna awm leh ta lo a ni thei. Mar chu Isua chuan a hau lo, mal a sawm zawk a ni. I rinna hi, ka farnu i rinna hi i dampui a ni, thlamuang takin kal rawh tiin mal a sawm a ni. Krista pantu chu a hau ngai lo, mal a sawm thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Kristan min sawm a ni, vawinia kan chau a ni tiru, taksa, rilru, thlarau tan damna chu kan pan dawn lawm ni le. A va ropui em! Kan nih ang angin Isua i pan veng u khai. Ka hnenah lo kal rawh u tiin min sawm a, Krista pantu te chu a hnar ngai lo. Chawlhna an hmu thin, chawlhna famkim a nih avangin Lalpa chu fakin awm nawn rawh se. Awle he thu hian ka hun khar ka tum anga, Mathaia bungriat, Luka bungriat ah te, Marka bunga ah te kan hmu a. Luka te Marka te chuan mi pakhat angin an sawi a, Mathaia erawh chuan mi pahnih tiin a lo sawi ve thung a ni. Ellen G. White pawn mi pahnih tiin min hrilh a. Lal Isua kha a hemi hma pawhin thil mak tam tak a ti a. Hei hian sawi leh lawk teh ang. Galili dung leh vangah khan Krista chuan nasa takin rawng a bawl a ni ti ru maw? Tichuan lawngah an kal lai khan chawl hahdam turin mipui hnen atangin thiar filimin lui ra lehlam chu a panpui ta. Mi thenkhat te pawn an zui tho a ni lawng dangin. Tichuanin Isua chu chawl hahdam turin lawng a hnuai lamah chuan a mu a. Mahse Diabola chuanin tihchhiat tumin, tihboral tumin thlipui hmangin tuifawn nasa tak karah chuan an buai ta. A zirtirte chu Isua erawh chu a hah em avang leh a rilṭam tak chungin a mu a ni, tui takin a mu a ni tih kan hmu. Khati lai khan a zirtirte chuan chhanchhuah inchhanchhuah tumin theihtawp an bei a ni. Theihtawp inkar chhuah tumin an buai nasa a ni. A tawpah chuan khawpui leh kawlphe eng karah chuanin an thi tak ngial dawn. Kawlphe chuanin khawpui ri leh kawlphe chuan Isua muhil tui taka muhil chu a kah eng tih an hmuh khan an Lalpa chuan hre chhuak a ni. Tichuan Isu chu a ti a ni, Lalpa, Lalpa tho rawh, hei kan boral dawn asin tiin chuan Isua chu a tho a, thlipui chu a hau reh a ni, ngawi la awm hle hle rawh tiin thlipui chungah chuan thu a neih zia te mak an ti a ni ti ru maw? Khalai khanin a zirtirtute kha Krista bul ngeiin awm laiin Krista khan an chawl reng reng lo tlat mai ti ru maw? Unaute u, khatiang kha kan ni mang tih hi a va hlawm em? Chu chu kan ni fo lo maw? Kan nihna mek te pawh a ni em aw tih hi in enfiah thar nawn teng u khai. An kal zel a, enge ni, Dakapoli ram khawpui kamah chuanin khami Zeseri, Mathai chuanin Gadarin a tia Zerasin tih te pawhin lam a ni a, chumi lui kam chu an va thleng ta. A lui kam an va thlen khanin Kha lai rama thil thleng mak tak mai awm a ni. Ramhuai chuan mi pahnih chu a lo sawi sa a, ramhuai zawl mi pahnih chu nasa takin an chak em em mai a, lunghriam te nen an an taksa te chu an zai thler puat puat mai a ni. Thilhrui nen an tawnna te chu an ti chat a, tilo maw? Thlan mualah chuan an cheng a ni. Lui kama an va thleng a, Isua lui kamah chuan lawng te chuan an han nawr a, chuan an han chhuak tur chu. Thlanmual lam atang chuan ramhuai zawl mi pahnih a ni a, helaiah chuan pakhat angin a lang a hei. Luka te, Marka ten pakhatin an lo sawi a ni. Chu ramhuai zawl chu a rawn tlan a, lung nen maw rawn sawisak a tum a nih chu. A zirtirte chuan hlauin an hnung tawlh a ni. Mahse Isua'n thu a pe a ni tirh maw? Tunge i hming tiin Nuaia an ti a ni. An tam em avangin Nuaia a ni. Awle. A chhung ata lo chhuak rawh tiin a hrilh a ni. Ramhuai zawl chuan kha mihring mihrina an chhiat la hriatna te kha an hmang thei tawh lo. Ramhuai zawlin a luah khat tlat a, a sawisa tlat tawh a ni. Mahse Isuan khang kha hmangaih takin ramhuai te chunga thu neihna chu lantirin thu an pe chu. Mahse ramhuai chuanin khawngaih takin tihin an bula an vava vawk rual hnenah chuan luh min luh tir hram rawh tiin an dil a ni. Hei zawl nei chuan khalai rama a rawngbawlna dal theihna tura remchang a zawng a ni a ti. Isuan a phal chak a ni. Va lut rawh u tiin a luh tir ta a. Ram ramhuai ho chuan an chhuak a, tichuanin vawk rual zingah chuanin an han lut tak tak mai chu. Ha vawk rual kha ko ah, kam ko sangah an han dil kamah chuanin an han zuang lut ta sum sum an boral ta vek mai a nih kha. Hang lai chhe vel mipui te, khua mite chuan an han hrian zual ko va, miten an hriat khan an hlau ta a ni. An ei inzawnna an hlauh dawn tih an hriat avangin Krista chhandamtu pawh chu an hnar ta a ni. Kan khua rawn lu lo hram rawh, kan hnenah lo kal lo hram rawh tiin an dang a ni. An danna chu Isua'n a tawn tlang lo. Amah hnartute chu A tawn tlang lo. An hnarna aw chu ngaithlain lawng lamah chuan an let dawn ta a. Mahse, ramhuai zawl tihdama chuan an hnena awm chu a dil ve a ni. Isua hnenah a awm tlat turin, chawl turin a dil a ni. Marawh chu Isua'n, I inah haw la, a ti. I chunga Lalpan a thil tih mak te hi va hrilh rawh tiin a tir ta a khuaah chuan i ina haw la Pathianin a i tan thil a tihsak che hi i ro a ropui zia va hrilh rawh a ti tawp mai a ni. Chuan a haw ta. Hei mak ka ti. Hei a pawimawh chu a ni. Kan thulai mu pakhat chu a ni. A thupui pahnihna ka ti duh. Tah hian ngaihtuahna i seng teh ngawk hai. He ramzuai ramhuai zawl dam leh hian Isua hnenah hian thu chah tam tak a dawng lo tlat mai nih chu mawle. A zirtirna tam tak pawh a dawng lo. Ramhuai zawl a nihna atanga mak tak mai Pathian thil tih theihna avang a lo dam tak a kha a hrawi tura chu a nih chu mawle. I inah haw la Pathianin i tana thil tih sak che hi a ropui zia va hrilh rawh a ti a ni. Ia va pawimawh em. A kal ta khua leh mi zawng zawng hnenah chuan a va hrilh ta a nih chu. Ramhuaiin a sawisak dan te, kha ramhuai zawl tanga nihna atanga ramhuai zawl a nih zia te, a hlauhawm zia leh a chak zia te kha chu an hre vek a ni. A rapthlak zia te, an hlauh a hlauhawm zia te kha chu an hmu vek a ni. Marawh chu a lo dam leh tak te kha Pathian thil tih ropui tak mai chu a han sawi chhuak ta mak an ti a ni. Dekapoli khawpui ngeiah pawh chuanin a lo a. Enge ni? An lo harh ta a, Isua tidamtu chu hmuh an chak a, nghak lel ta a nih chu. An khua luh lo tura an tih kha, khang ram zawng zawng Gerasin ram zawng zawngah khanin a Krista hmuh beiseiin chakin an lo tui hal ve ta tlat mai a ni. Kha mi pakhat pahnih rawngbawlna kha a va ropui tak em! Hetianga an rawngbawlna atang hian Isua bula an awm avanga hlawkna an dawn theih aia malsawmna ropui zawk daih kha an dawng a nih chu mawle. Isua hnena awm a zui ve kha an duh a ni. A ropui hle mai. Mahse Lalpan haw la a ti a ni. Pathian he i chunga thil tih ropui zia hi va hrilh rawh a ti a ni. Chutiang an va hrilh chiah khan chhandamna chanchin tha an puan darhna hnathawhna kha Krista an chawlhna chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista zui zelna kha a chawlhna a ni lo. A zirtirte kha an la chawl lo a ni nihna takah chuan chawlh an hmu lo. A hma ni kha an rawn thlen hma mai pawh khanin Krista khan an chawl lo. Inzawmna nung an nei lo. An buai lai pawn Krista kha an hre chang lo. An mahnia khanin tla lo a la awm. Kha hmeichhe thi pu tina amah beiseina nei tawh lo, a inbunrual Krista a pan ang khanin a zirtirte a bula awm reng te kha an awm lo. An la inbungruak ve lo. Tla lo tam tak a la awm. An mihring mihrinna khan an la khat tlat. Mara chu ramhuai zawl dam leh a chu e. Krista a thuamin a rawngbawlna atang khan Kristan a awmpui tlat, Krista a chawl tlat a nih chu mawle. Chutah tak chuan a rawngbawlna chanchin tha hrilhnaah hianin Krista chawlhna kim chu a awm tlat mai nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tak chu a ni a nghawngkawl pa tura min duhna chu. Ka nghawngkawl chu a ti, a nuam a, a phur pawh a zang a ni a ti tlat mai. Krista rawngbawltute hi an hlim thin, damna kim an chang thin a ni. Krista hnaih apiang te, Krista rawngbawltute, a chanchin tha hriltute, Krista ina a chunga thil tih hi hetah hian tlem han cham leh ka duh. Kan zingah pawh hianin kan inang lo nuk mai. Chutiang pawhin kan thlarau nun te pawh hi a ilo inang lo thei dawn tlat tih ka hria. Thil engkima lawmna chang hria te hi an mak khawp mai. Pathianah pawh lawmna chang an hre tlat. Thil tia lawm thu sawi thiam miah lo hi Pathianah pawhin lawmna chang an hre thei lo. Chu chu keimah hmuh ve dan a ni tlat mai. In nei ve han chik teh u. Isua hian lawm rawh u, bang loin lawm thu hrilh fo rawh u min ti. Hei lawmna nun hi kan neih thiam a ngai khawp mai. Nizanah khan tlangval awmpuia khan thuchah ropui tak mai a sawi a ni. Ama experience life atanga Pathian kaihhruaina kha khatiang te kha kan sawi tawh thin em? Kan sawi ve em? Sawi thei vek turin Lalpan min beisei a ni. He ram hawi zawl dam leh hian thuchah tam a nei lo. Mahse a thu dawn chin kha chin ang zelah Pathian a pawl vangin Isua nasa takin a hmang mai a nih chu mawle. Chuan nang leh kei hi Lalpan min duh a ni, min mamawh ve a ni. Kan ina hawng a, Pathiana kan chunga thil tih chawh zawng zawng te hi kan hril ve dawn lawm nih le. Ani chanchin tha hrilna leh rawngbâwl kan theih tâwka kan bâwlna ah hianin chawlhna kim chu kan hmu dâwn a ni. Unaute u, chawlhna, he kan dam chhunga chawlhna awm chhun chu a rawngbawlna ah chauh a ni. A rawngbâwl duh lo hnam chu engtinge tih kha an boral ang a ti tlat. Boralna a ni. A rawngbawlna erawh chu damna nunna a ni, chatuan nunna a ni tlat. He thuruk hi a rawngbawlna hi chawlh hahdamna chu a ni. Kan tan chatuana in tur, chawlh hahdamna tur Kristan min pe a, min siamsak mek a, chutah chuan min la hruai dawn a, min hruai thuai dawn a ni. He khawvelah hi chuan chawlhna kim tak tak a awm thei lo ti ru maw? Sum leh pai zawng pawn ni se a engkim mai hi Krista tel lo chu a kim lo, engmah a ni lo. Zaithiamna pawh ni se, hausakna pawh, sum leh pai pawh, nawmna engkim mai hi Hollywood te, mi ropui te, mi hausa hlei hlei hi a rilru hau maw tih phurit an ngah ting mai a ni. A nihna takah chuan mahse Krista chauh chuan a ni. Vanram chatuan nunah chawl thei tur chuan tunah hian unautu tem lawk turin min duh a ni, Kristan. Vana chawl tur chuan tunah hian kan chawl a ngai tlat unaute u, i chawl tawh em le? Ka thei ve lo, ka thiam ve lo, a sawi tur ka nei lo. Vawinia ropui em, kan kohhranah malsawmna kan dawng a, Sabbath Sikul kaihruaitute ropui ka ti. Program tha tak takin an duang a, Vawinia khan kan upa Pu Lalfela Tingtanga'n awrh ka vawikhat hmuhna a nia. Ropui khawp mai guitar thar hlauh mai an awrh chu a a van nei hle mai. Ropui ka ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Awm awmi te unau te pawh an han zai a ti ru maw? Lalpa a ropui a ni. Lalpa a ropui a ni. Pathian a lawm a ni. Kan Sabbath School khan Lalpa a lawm a ni. Tiru maw? Vawinia hian nang leh kia kan nunah hian Lalpa a lawm em? A tan kan tih theih tawk kan tih ve hi min phut tlat a nih chu. He khawvel chu lungngaih mang anna ṭahna te a ni. Nakinah lungngaih ṭahna mang anna te, thihna te, natna te awm tawh lohna hmun chatuana Pathian kan fakna hun chu kan hnaih tawh. A lo thleng ṭep tawh a ni. He hmun chawlhna hmun nuam kan pan lai hian vawiin nang leh kei hi Krista kan chawl kan chawlh ve a ngai tlat a nih chu. Isua lo kal leh thuai dawn. Nichina ka sawi kha, mi pakhat pahnihna ramhuai zawl tihdamna atanga Pathian ropuina an puan chhuahna khan Krista lo va kal leh khan Isua an va kal vawi hnihna chuan nasa tak maiin mipui tam takin an lo bawr ta a. Thil tih mak te a Pathian nasa tak maiin rawng a bawl thei a nih kha ti ru maw? A va ropui em? Vawiin hian Maryland leh khawtlang a chheh velah pawh nang leh kei hi Lalpan chutianga a rawn bawl tur chuan min duh a, min thlang a ni. Kan theih tawk a rawn bawl a, Krista hnena chawlh hahdamna famkim kan chan theuh theih nan leh Lalpa a thu tak a, Lalpana a thu a, a thu te puang chhuak thei tur emaw, a rawn bawl thei turin Nang leh kei min thlanna ang ngei a, kan tihhlawhtlin ve thei a, a hnenah chawlhna, chatuana chawl na min buatsaihna kan luh ve ngei theihna turin tunah ngei hianin kan tem lawk ve theuh theihna turin leh a rawngbawlna hnaah chuanin kan chawlh theuh theihna thu kan chhiar kan sawi tak te kan zatan Lalpan malsawm rawh se. Amen.